thon thu kan ngai thlale dona bel ke ti thon thu kan ngai thla dona mitin mai hianin suang to na te nein du thu te kan sam fo thina kan du thu sam te chu lo thleng dik se kan ti em thina ke po hian kan open lai chona bik le zwalin ka kor ngong hen kor kil te ro te hi om sela thil du le o zong ka nei pi hen han met khepila lo thleng dik se ka kal cha na te o then han met khepila lo om rangila slipper thar ka du chan han met khepila slipper thar te kha han neila ti te kha ka du thu sam ka suang to vak thren kha tiang kor kil te ro te kha nei kha ka chak thina ni slipper ti bo ka sha ro pui box ya slipper thar me chhuana tur kha kot em thina ni tuna kan thon thu nge thlak tur poi chu tiang lampang deuh suang to na du thu sam nei do to mai mi kan ngai thladon ani a ming hi ka soifu hlei theilo ke wale ke ma ke nui ke nuya kan be thalenge mun pakata hian brahman pakhat sfa bhavak ripana hi a oma a ming om zia chu re thei tura piang ti na ania chupa chon kut ado thina akut do na lama bu fai a khon nga to hle maya a then ai nuwa ala bang te chu hlumbela ada zela abu fain dana hlumbel chu banga thil khaina asiama chona khaya anwaya chuan thuthleng sei ada chu thuthleng sei a chuan bu chungin a bel chu ena chu tiang chuan zan khwa a bel en chung chuan ai ngei to khi bel khi a ko tlang thlengin bu fai khat to tuna chuan trampo lo thleng sela khi bu fai khi ka hrananga cheng za engemaw zat man chu ka hral chuak ngeianga chu poisa chuan kel engemaw zat ka lenga ka kel te chuan tharuk dana no te engemaw zat an nei zelanga chu tiang chuan kel rual tam tak ka nei mei don ani chuan chung kel mang chuan bong pui ka leilenga chung bong pui te chuan no te an nei vele an no te te chu ka hralanga chung an no te man ka hmu atang chuan loi ka leilenga loi atangin sakor nu chung sakor nu te chuan no ten ron nei le anga chuti huna chuan sakor nga tak ka lo ni tong chuan sakor te chu ka hral lenga rangka chak tam tok ka nei to mai don ani chung ka rangka chak mang chuan in ka lenga ka in chuan lu ka pali anei anga chuan brahman alo kalanga afanu mel thatak mai chu ka nu pui turin min peanga chom tam tham tak aron ken tir bokanga kanu pui chuan fapa a hringanga a hminga soma sarman ka sang alo len deuh huna chuan pamal chunga te alam venga ka sakor in hnung lama le khabu chiarin ka han thu velanga chutia ka le khabu chiar chu ka fapa chuan min hmuanga anu mal chunga tang chuan zuang thla in ka khuk chunga lam tu min ka hnel lam panin ron tlananga sakor ke chu hnai lu tuk tak mai hian a ron tlana wang chuan thinrim em in kanu pui chu kovin no te hi laro ron laro ka ti tuaranga ma se a in chung lam na tho a chuan a buai em awangin ka thu soi chu hrelo wanga chuta ke chu thovin ka ke chuan na tok takin ka han pe tanga tiange to pa chuan a ke chu a leng waka a hlum bel khai chu a pek fu ta hlo maya a ke ta chhor maya a chunga bu fai om zong te chu bu fai ta vek maya chung bu fai te chuan ama chuan ron buak ka wang chuan a pot ta thur mai ni chu wang chuan mi rom man na ak thlak tak siam tu chu a po vek mayang soma sarman appa ang main ka ti thida ni tiani chu le thon thu dang kan ngai thaleang kan thon thu dang ngai thlale tur hi ramhuai lam ti ania zirtira nei deuh ro le ngala englam pange zirtir ti chu ngei thlak zo huna ril ruin lo siam to menga kan lo ngai thlang tuna thli alo thota vaivut le thil ro ilo an vir moi hian tharau sual lam dan aron lan tir ti na ania chu tiang chu I hmuni phot chuan in chunga lutin tukver le kongkhar te khar vekang che ani lo chuan I ruwa te khan ngei om takin che tan ron lamayang
ma se chu tiang ni lova I huai sena hausak I du awanga I tharau I hlan ngamani thung chuan chemte thar holy water the nu lala thonga leivir taka chuan thiam takin I vom tur aniang nikhat chu lo nei tu la tlangwal tak mai hlau nei lo hian ramhuai ho hurricane ruang am ne na ron che chu a ho hle mai a chan po aran in chung alen thlak sak wang ania ti chuan chemte tharala a thonga leivir lai taka chuan a vom ta a relo te a chuan ramhuai hi lo lang ta a chu ramhuai chu na tak tuar ang mai hian a ron kun dul mai a hlau em awang chuan a khur hiala lo nei tu tlangwal hnen a chuan enge alaka tanga adu ti chu a ron zota chu tlangwal chuan thinrim em mai hian karan in so siam thale la ka alu khur tin so rang ka chakin ti khatla ka ina te son brandy barrel khat thing barrel khat ron choilut la vokhem min ron kengtel bokang che ti in lo shila ramhuai chuan kalo tiang ma se leya tang hian chemte hi la photla min tina hle nia atia tlangwal chuan nilove ti tura ka hril che kha ti hmasa photro ati tor maya thoi takin ramhuai chuan ti tura phut ani ang zong song te chu ati ta veka anu rei vak lova chuan chu tlangwal chu adam lo ta a athidon ta a thian te chuan an din hual to maya chu ti lai chuan khumlu lama chuan ramhuai pakhat chu tlangwal tharau hruai tura athi hun nga ka lo ding mek hi an hmuwa an vai mai chuan an thian pa van duai le khongai thlak tak mai chu an suana chuta a godfather chuan poisa di lo khan kharam hoi kha silver korkil chuan lo vop ta jok sela chuanin a tharau chu chan himin tarkunin adam om sia alo tia tiani chu silver korkil kha lo rop alo poimo viau te po ani mai theini ole khati zong kha tuntruma kan thon thu ngai thlak theite ni top ta